ZUAPA TELLOVIN lockdown Ziaktu Chawngmawii Bung sari na le Bung riat na karil rukil chu anuam lo veng maya umoya mel poi soilo lutuk mai avoi khatron len ve na a kan chwa san chu she om kati ema amit menga za na om kha ka juk mu thayani ma se kalo tum masak to zok ani awangin han thul mai chi ani bik si lawa ril ru pangking deuh chuan ka om pha ani atuk zinga kan in mu chuan umoi nizan ka poi ka tilu tuka kan lo tum to lak lo si a tin ka thian nu ve ber ani boxia azia lo tak tak ani nuni holu tuk shi om ti du su iron len ve voi khatna ni si a keila ka chwa nge ngai boxia nuam lo ka ti zia mai chu a thu pha choi nan zan ina lo lengla thingpui tui deuh ka lo lum sakang che o ole a holu tuk nuam lo ti du su chumi zan chuan umoya chu aron len ka ring ril ru ve dewa ma se aron langmya lo maya dar sari vela chuan ufeli chu an fa papom chuan aron luta naupang chon chai rual kan om to si lawa an naute chu kan du hle a kan om sak deuh renga ani po chuan min ngai na ema ufeli chuan ui jakopa hi zan in chu ka oi mu fel thak aswak bak lak lo a ti ngai na ka shelo in ina kal ngot hi ange na ti ngai na ka shelo ka lo chho pui ta pa kanu chuan oi kopte lo kalte min ngai mi ti ina lo ban ngala ufel umoya leng chhuak kem ni chhuak nang tv ena mai le na tur hi shlot lawani khu nizan kha alo leng te no la ma se keila kha chhuak nge ka lo ngai si a nuam lo ka ti zia chu a niani zan kha ka han leng ti anga tia chhuak te no la aron lang le rang sia kan pa nen kan lo nui lom I lo len san dai wang ani chu ka Chhiartu birthday kan lom mole nuam lo ka lo ti ve lu tuka moya hi zong angai na hi om lo suta kan ina po leng wak ngai lo chen om khoveng nau pangte te hi koi khoma ni leng chak ya na kom pe ni chu nula po arim em ngai lo umoya lo le na changa thlathum vela liam to ang zan khat ma aron leng le to ngai lawa ka som mol bo hian ole atia ma se aron kal du ngai lawani tlai khat chu kot zola chuan thutna asiama chuan alo thu a kawa thu ve a umoi iwalung len mel ve nuni local ro lunglen na chan tur po ka nei lo ti turawang ema ka lo thu mai ni hi imak ve ka som mol che poi ni lo leng du ngai lawa du lo po om lo len ni ka ti ngai lo ma chu wang mai lom min ho ve shim ani kha te na I nuni chu tiang ani lo ka ho zong lo che ba ka angoi le ta da ya enge soizom la a ho lutuk han soi tlak em po ni lo soi chave mai la ani ka soyanga ingai dan ni lo po in thin rim so o soi chave mai te nuni he min sha ang ka om dan hi tong kam po ka thiam bik lawa han pe hel kwal dan po ka thiam lo ka soi tlang to panga nuni ka vereng chen che sin ka du lu tuk che aka thup ngara ma se soi chwa hi chazokin ka sia a ka soi to pani hi enge ngai dan chu thu ka sia chuan ka ham hai ve leka umoya mi zia chu sha chiang hian ka in sia a felinarin tlak khop chuan ka sia a ma se karil ru hian chulam chu la hoi thei mai bik si lawa umoi chu ti te thut chu ka lo be se lo sin soi mai tur ka shelo nuni nang chu email tha a du thlang thei nia lom min du lawani po in ka sha thiam lu tuk che ma se ka mangai cheni ber hian ka sia min khongai thei mai lovem ni umoi mel that lo lamani lo chuti mai chuan soitur ka nei lawa ate thut lu tuka ka soi mai thei lawa lom nia nuni lo in ngai to ro engpo ni se nang lo chu du ka nei lawanya ka mangai chenia atia akal sonta a ka in ngai to na samaya ama moya shim chu ka ring ema ami ziali achet phung ka ngai to hian mithil ti mai chi ani lo til chu ka sia a tin tlangwal dang anga mi ler le ngai zong nei dum chi ani lem lawa ngai zong han nei le po chu du na le chak na ka nei lem lawani engpo ni se kanu shil ve shim chu chaberin ka sia a zana chuan kan nu fa in kan in koma
kanu thil shil tur chi kan ei sin enge soi ta che duati umoya hian min lo ngai zong ru renga lo nia tlaya khan min du thu soya o ani mo duati engtin ngei chan engtin ma ka chang lo ate thutlu tu ka soi tur ka nei lo ka ti mai ani chu ani duati idu ve reng rengem kanu ama shimshim hi chu mi fel tak ni in ka sha a ma se ngai zong han nei le vel hi ka pe chia lawa e duati iril ru tur om ang chu ka sha thiam lu tuk ma se ke chuan o la ka ti moya hi mi fel le rin tlak tak ani a tin ru ilawa a fi hlim bok nen tun lai mi pa a ru ilo la ka fi hlim te hi an tlem te lul nen changma la poi ka ti mi alo kanu ulk bag mi padang han koble chu tha po ka ti che alawani duati chu wang tak chu alom ke chuan moya hi a tha ka ti pui che lk awanga indom kun reng tur po ani chuang hleinim he borak hi paldar la a tha ka ti midang mi thalote itong le palang ti bol hi ka hlawani hetianga lungai indom kun reng tur po ini bik lawasin kanu ka shi thiam lo khop mai ama umoya shimshim hi chu mi thapa ngai tak ni in ka sia ni e duati heichen kan om tlanga alandan maya chuan soisial na tur ka shelo reng reng kanor lui lawang che ma se ke chuan tha ka ti pui che kanu thumin ron chu kamut muna chuan ka ngai to chun zoma kanu in duati in nei em po in lani lawa hei kumte hiala lo ve ve ta bok nen ama ngaya indom kun reng turin lo borak thar ti hitem vela inun te po apar dewang min ti chu dik ka ti riawa chu wang chuan umoya chu chang ve mai turin karil ru ka siam felta a tlai khat chu umoya na thok honen chuan kan in mu a umoi iron hot elo I chawem chawlowe ka infitalom vo ini classim zana engei ti don lo leng ta che thil shil tur che kaneya ole lo leng shim shimang kapa chu committee turin chhuaka kanu tra te po leng turin an chhuak veka kanu nen kan oma kong ka ki thom chu lo oma kanu chuan lo lut ro umoya chu lai mel takin ron luta inom mo ka ron leng do na lo leng ro duati hei I umoya lo lenga lo chhuak ta che kawa chhuaka e umoi I lo leng mo zan in chu ka chwa san to mia lawang che kanu chuan moya jakopa mu hil tu em lamunang ameng rei thei reuh lutuk chuti chu ka zuk leng te ang vo ini leng in ka hmulawa ka ngai tlat kanu hi chu adu na hi chuan a zei ve em kanu chwa hnu chuan lungcher pakhata chuan kan thu duna umoi in hnan a ha thlakem ha thlak love tun lai phei chu thok kan tama kan in dai ang reng khop mai nuni enge bin shil tur chu ka sha chak to te mai ania umoi freng dewin soitlang topang manni akan thu kha kalo in ngai to a fel to a ani mo chanchin chalo lam chu ka shedu mi alavania o umoi nulat tlangwal na kong lam hi ka zo thuilu tuk bik lawa mi pakhat nen chuan kan lo in ngai zong ve to a chu lo chungai zong po kala nei lo in lem quality vel hi ka pe mi alawa inun hi ka chik reng che a in nga na tlak ini in ka sia a mindu ani chuan keima lama chuan har satna lawang minron nai sawa nuni kalome keipo midang kala nei bik lawasin kati beidong hau lawang che ka kutchu aron wana min pot nai sheta abe se chu ka shemaya zaw thau ve nyang ka khabe aron domna kutchu akhur der maya minron fop ta a kalo chang bik lawa kalo do top maya azei fashion bik lawa ma se adu tho hle thunga thok an lahaka nuni kalome umoi ka omdan hi sha thiam ka ngai wiawang o ka huam veke minron fop le a akut chu ka ti sha chunga chuan zen lutin kabra chhana chuan aron khoya kan omdan chu keima a chuan danglam em omlawa nula tlangwal in ngai zong ti in kar tura ka ngai maya welke ni na kan omtun nen chuan in thlau hle mai umoya chongkam chuan min bara khai chiang khop mai
nuni kanu in min changun em mai le zom ka tum tlat chu hei hi ani nula tu po ka ngai zong te hi nupuya ka nei ma chuan 6 ka man pui lawang ti hi ka thil tum ani pathian mit hmuah thiang hlim takin nei ka du ani mihring chu ka bum thei po ani ma na ma se pathian ro ka bum thei don lawani kanu hian he thilavang hian har satna na men lo alo tok to a chutiang har satna chu a fati awang hian midang hian tok ve to lo se ti hi adu em awangin min zirtir ngun khop mai ma se hei ero hi chu ka war via wang ti le min ron fo chu arwala kan te chu ron tham ton to na akut le lam chuang ka konga akwa thlat boka ma se umoi thu soi chuan min thong hle maya ka virgin to lo ti phei chu soingam chi ani don him ni le poilo pasalatan ka swang to angai lo shima kanun ipik lutuk vai hon nan mai chau ka ti ani umoi nen chuan kan in ngai zong ve ta a felin min kher thiam em a wel ke nen chuan ka te khin lo thei thin lawa soisial na tur wang em a thei top chu chwa ve a ngai zong ane ngai lo ngai to chuan rin ai takin min duat thiama ma se achang chuan kanina chuak le thu zela alo leng te hi biak that vak pe lo chang te kanei thin ani mei chau hi chu kan swal ve khop mai ka thu nuaya da chal ka tuma ka du dan lo dewa chuan ka thinjim khum thin ani kong engkima katana in pe ema ni khat chu min ron phone te tlata hello nuni engei ti engtilawe he in chu sekrek eng boka khoya thulom om deuh shil tur che kanei sin ani mo an soita che englam pangi a kan result chhuaka ani moi pasem o pas ve e farsa ka pas ve hlawa ani chu avalom om ve kalom pui lutuk che kan lom nge chu anga yang lutuk tlat tuma po kala shil lo karon phone ma saber che ni hi ole engtik nge kan lomang ka shilo le ka ute kan phone ve phota nge o ole a o ka changot po chuan alom ve hle ti a sha theya ke po chuan thinlung tak chuan kalum pui ve ani kanu chuan duati enge ni chula thillom omlam ani mo enge lom ngai oma a kanu umoi te result chhuaka farsa pasani chu chungvel chu min ron shil ani kha alom ve mel khop mai ani chu avalom om tak ve apas thaviau le ngal alom pui om khop mai kan chung ni chuan umoi pas chu kan loma a chan thade uzwal pahni asom ve boka lim tak chuan hun kan manga zana chuan a chan te thlapa chuan kan chuak ve a ka chung te po in kan in ngai zong ti an chevek boka hun thol min pe ve pa ani mai a chan te kan tha zo chuan kan kot sir thim la ya chuan kan thu du na nuni ka van lom tak em nia umoi alom khop mai kalom pui lutuk che ani min lom pui tak tak chuan thil pakhat ka phut don pas lom nan enge soila min lo moi ro le I bianga o a theilo helaya nge hian a hmui chu a khoi zawa kher se chuan nge pas lom na alom ani khoi ka han fo pa ka in le tur chu ka thukhuma nge tak chuan min kwa min fo chun zom ta mol mola thatak chuan ka do to pa ka chang le ve pa reng adu tho tel tela ka kor chu hlim chawing ka bra chunga chuan a zen luta a ka hnute an khal chha chu ka danglam chan tlat maya nuam chu ka tiru viawa a konga chuan kwa le tin ka du tho ve khop maya kun hiam devin ka kor chu hlim chawa ka hnute mur chu aron fop ta a nuam ka ti chu ka tho haka chu dar kara chuan ka danglam tak zet ani 6 lo mang to kani awangin ka zau thau so hle maya ama a feeling chuak na sa chuan ami patna ti thovina ke kor kap chu aron pong chala chu chuan min ron dawa engthil nge ani ti chu ka sha chiang khop mai ka bengbula chuan okhur dar hian nuni ka hmangai che umoi kalome ka du lutuk che nuni min hmangaim umoi ka du lutuk che ma se ka hmangai che MT ka soi theilawani min ngai dam ro nuni ka sha thiam che min hmangai vengi turin ka siamang che ka hmangai na che ti puitling thei tura hun min pek awang hian kalome min run fob le a kalo chang let ve a ka hnute chu a khal pa ringa min ti zau thau hle mai ma se ai thui chu akal du mia lawani kaldon po ni se poiti na reng ka nei lawa umoya pas kan lom zan chu nuam ka ti hle maya chu zana chang chuan ka du na chu zwal sot thian ka shia a
kanun lu sun na ina chim boy reng po chuan ni enga mu ve chan hian ka hria a umoya kalotong ta hi ka ti fu don hian ka hria injin ni khat chu kanu le ufeli chu bazar turin an chhuaka ka message ton chu lo ral rala kan innak chuan umoya chuan an ina chuklok turin min lo ti a ton zaw ka ha a ke korbul ka hale to pa in thak to chuang lo chuan ka chuk thlawe to pa ka zuk thlen chuan umoya chu ma chia hian alo oma min mu chia chu aron tho chhuaka kong khar chu khar sok soka aruma chuan min hruai luta akhuma chuan min tluk pui ngai rop maya ache zia chu mak ka ti hle mai rang tak chuan in siam remin ka chunga chuan min ron bo ta ngala khoite umoi enge shata ka uten chhuaka hundrem chang kan nei kha si a kalo message top cheni kha ilo kala wangin kalom nuk tuke thote tiang om hi thalawania akut chuan ka hnute chu khoile tarenga phoi chhuwa ka tuma ka hne der si lo chong le ka tum chia chumin lo fop ngal chota adu tho in achena sal sal hle maya keila ka thom no hak a themlem si a chu chuan ati zaw tha pakhat ni hyang ka hria a alian si a min del run mai box si nen katan chuan chet a har hle mai umoi khoite thote min mu ange tuman min mu lawang nuni min che thiam te khonga in thadeu chuan min ron fopa a in sum ve deuh nge a che zia chu pa ngai ta dewa ka chang let lova ka do topa a ke chu ka kapkara chuan ta chepin a tol hniam dewa thil chuan min do ta run maya umoi nuni lau thong su umoi enge shata ka hmangai bula kalwang liamani hi min ron nor sala du tok te chongka in min chang lo min ron fop wanga ka ton zaw chu hlim chawin ka branin lam chuan a hlim chho feka along chuan min khal sak ta mai a changin a fopa nuam ka ti na chuan min tuam chana a changin ki kor chana chuan min ron nor sal sala ka hong le bing vela ron liak din dinin a tholum ham chuan kalai ril a fan thlara erai mai ani a kor chu hlim sakin hnungzang chu ka chul sak dan dana umoi ka hmangai che nuni ka lome du thozet chuan kan info pa chuti lai chuang kota chuan motor thoma om tak awangin rang tak chuan kan thowa sitting room lama chuan kan chuak pheita a ufam ki ma chu aron ho a tlema min phok che pani umoy anen po chuan kumhial kan in ngai zong veta ke po som pahni ka zirme ka kan chanchin zong po pui chu ka shil ve veka ani zong apas thaboka phaila ma chung ten da daya du ang po in kan in betam thailo min hmangai tu ka tong chu min lom pui ve hle maya a hun rem sanga chuan min ron phone ve sham thin ani umoya chuan a graduate nuwa chuan na sang a bekwal ve na sahle a ufam ki mapa u hi politics a headquarters lama ho tulian pol ani awangin remchang mu in police an lak chuan atling ve tamaya atlin kan lom zan te po chuan hunhlim om tak kan hmanga afala kan om po in 6am chumin man pui lawani training te nei la in a training zo a chuan long tlai lama an posa ke po som phani zir chuak tu in lung leya chuan college ka kal ve lopa ni khat chu umoy chuan min ron phona nuni hei na sang tak chu ni lo ma se rual otutuk chuan kan om to bik lawang in nei lam te hi kan hoi ve to mai do nem ni le a umoy college te han zo ve photi la bole angai khere moni le nupui ne hi ka hun ve to ariawa hei kan in zuina po rei ve to thawa in nei ve to mayang iman mo thu chin man mo vakem ni palai korontir mai don o chuti te ngot chu chi nang chumi chang chuan in nei lam hi min soipui renga ka hnial ve changa college ka lu tak rawa chuan zo sham chu ka tum tlata a chang chuan kan in hnial thin rima ni thumte kan in bedu lawa ama zok chuan min ron be masale nge a pathian zara tlang takin college chu ka zo ve ta shama umoy chuan min norngun boka ka chuan lamber ka zo ta ka chuan palai ron tir chu karem ti ta a ka chung te chuan palai te chu thata ka dorin boina le har satna omlo chuan an rem fel thei tamaya kan chanchin pui ka zukshil chuan a phur hle maya ma se ahun kan rat chu ani zong azir zom le zela wangin aron telve thailo tur chu avuina sahle mayani kanin nei hmal chuan kan bazar dun dona nikhat kan chuak dun chu
thil tlang taka soi tha in ka hria a karot angin room pakhat kan boka kan ti ta a umoi thil pakhat soi ka du a ngun takin lo ngai thlar o ole soi ta che ka lo ngai thla ang umoi ila shevek don thowa ka varjin to lawania a phuzok hian ka hria a min en tlok tloka ka za em awang chuan ka en let ngam lawa noi lam chu ka mel tlata thokan la haka nuni engmoi soi kha han soinun le te kavan she tak em ma se nun thu ruk nakin lokalang le mai tur nei chu chha ka ti si lo umoi ka thiang hlim to lo idu chuan min kalsan le theyang akun tlok tloka na ati don hle chuan ka hria ka thiam lutuk ani chuan tumaneya chu athil tum chu nupe ne ma a 6 man lo kha ani athil tuma achianga du sela chuan ke ni nge po veitam kan om duna 6 man na rem chang mulutuk ma se atuma achianga ading nget tlatani ani mi pa zok athiang hlim lain ke kalo thiang hlim to silawa umoi min kal sandai po nila kadem lo che he thu hi zep thei ka ni a bum thei che po ka ni ma se chu chu affair lo ka ti awagin engkim huamin ka shil top che ani hi thutluk na chu ikuta ome room chung chu are tlok tloka ana ani ti ka sha na chuan min tinangoi ngoya thinrimin min beng se emo min havin min shok twar po ni se poi ka tilo kadam zo kang ma se angoi tlat na chuan min tinangoi ngoya ni reitok fang angoi nu chuan nuni thil pakhat ka zo tang che kan in ton ma in nge kan in ton nuwa umoi kan in ton ma thilani e kan in ton nu hi chuan mi padang hian kut mor po hian min khoilawa sin nuni kan in ton ma thil ani tak zet zetamo o umoi pathian ming chalin ka soingam kan in ton ma thilani e acha e kan in ton ma thilani chuan kadam dewa damzel po katumang ale lama nuni thudik tak win shila wangin kalome tiroi kal to ang ati a room chu kan chwa san ta a